Ole tun cuma chuan nula pahnih na sau phai leng XVCP pumuan te a ekaw nan hek sak dan tluang te a LJ chanalina aron da kan run riak ve don ani kan naw tluang te a LJ channel khubeng var thak tak tak te ron chhup chhup thina la subscribe lo tu ten khowai taka tluang te LJ channel lo subscribe sak thau turin in khongai na kan ron deal sak ani tu nei lo thirang ole hemi te pahnih hi khoilama tanga local ngen ni a tu te ngen ni chu ka shelawa amaro chu mi bum mang takan ni ti laya kha kan soido a nula hetianga mi bum tur zonga an han chekol thina hi achim om em mai ani ti chuan tuna nom na mun hi so phaileng khon in ka shia heta hianin an soidan chuan na thil lampan an tuma ta chuan phone ti bo angin an in soya mi bum turan zongani a zia lo khop maya thina na ti chuanin hemi te pahni hi mithiam tak mai an nia phone an man saka chuan lawan siama ting chuan hacker lo om takan ni chung an phone man sak te chu an hack saka ti chuan an bank account te an vat hun zoma poisan lak chu sak vak zelani ting chuan mi tam takan lo bum to ni om takani ole tunla hian kan rama hianin hetiang ang in bum na hi atam maya he video hi ngun deuin lo en ula kan tangkai pui ngei kha ka beise ya ka du bokani chutianga tangkaya mang tur chuan he video atang hianin inzir chuakila thale en ka ria mitam takin bum kan tok to a amaro chu atam zo khanin bum kha kan la tok ve lo mai theya chungte wang chuanin kha kan chunga thleng ve thei reng ani wang khan ngun takin han en taila hetiang ang meichia emo mipa emo po ni ta sela tunlaya chuan film khur hi angai khop maya mi kan laina ta kan tran puina konga po hianin inveng reng chunga ngai tuana film tak puwa mi te po hi kan tran pui te po kha asolo tora ka ngaya chungte wang chuanin tu ma kha wa kher lave mo watran pui lo tur wangai sak lo tur tina po kha ni chuang lawani ole engtin nge ruam man nan siam heta hian alo lang chiang don khop mai Tomite so kan zo don ni ko zo dan ki man sukla tan kala o mang tim khur do ra o mang helaya in thatak mai nei tu te so phaileng XVCP te in ani ai hi pulan mon ki mate in khani ti chuan tiang hianin pumon te ina hian chanpui na dil khanin an valuta film khurmel khop mai kapui lo mo o tang hianin arin hlel om sa rim shim maya lem chan hi an thiam ani ti hi a chiang ha le me mai ni engtin nge lo ti don ome lo ko lo ngai sa kapu ko mai takin I phone kala mang no the ne ko ni ngai ni ma thia la kal kan tuma ka phone ka thau se de ya ka chian no so a phone a signal a le the si wa kan su de ma ko da ani sak tu le mang da te u o heta henalan dan chun pumon te hianin alorin hlel mel dewa chan chu mel mu ngai lo mo mi khol hetianga an inaron luta phone man ron deal ta chu athil ti boilai khanin angaya thachi lawa alo chik mel view mai ta hianin hei chuan lamaron nei hi phone kha thlau chia ta chona thian nu khanin signal nei box hi lawa wang khan tiang hian chungte biak du chuan lam khanin phone hi achu saka pumon te hianin I he lovin ril ru thiang hlim tak puin tran pui an ngai ani ti a hriata mo aron chang thiam box sia khatiang nana na chu ti in tiang hin ngai that lo na em po nei lo khan an man tira amaro chu po na chu pui ta dai hi chu angai chu that chia lo mel deu le zelo ben ya tin ka lo la ko sia ni ai chu ka tin dia kan kum thok sin la kan
cái chi cả xe xích vào đít không có lại trong thế đâu cô là sao không có nhiều mà lại tao lên lọc lọc chưa vậy mong lọc cả xe ole heta hianin mi hlo takan ni na chu aron lang don ta ni mi pro tak mai an ni mo mi tam takan lo bum to ni ta hen pu monte phone kha lak chu saka ama hi chuani na thiam chi alo ni na langa ti hena thian nu zo khi phone kha peta a ti chuana thian nu hian man mo takin pu monte phone atang hian an hack na tur number kha awa call ta ni o ti chuan tiang hian alo lang ta a chumi hnuwa chuan engtin nge an ti le don en le lokang trong độ không một đây o ti kha chuanin kan hmuta kang khan a chiang ta em maya kha phone atang khan an hack na tur number khan han phone ta ti chuan call i sami kha an delete le dei ni ti chuan phone hi awa pele ta kha ni a engma pui khoi lo ang khan an lang ta ni chu o ti chuan phone kha an hmang zowa an dun ti hnuwa khanin helai mun hi an tlan chu san le dei mai ni mo an fing phakar khop mai ti chuan pumonte poin ngai that lo na pakhat ma kha nei lova le atuk zan alo ni chuan engthil nge thleng don ta takin bung roman thai si pe tu em với nó bị không mồ o ngồi đó có mang tiền đó nó thì ngoài rồi tiền thì nào là chẳng không được rồi tiền nào là ô hey nghe cái tiền nghe cái mà nghe ở sống với cái lồn khang nula pahnih te khan pumonte phone atang khan an hack na tur number kha an va call ta ti chuan chu ta tang chuan tu na kan hmuang hian OTP zong te kha an phone atang khan an lo mu ve ta veka pumonte phone a thleng ang message sa don te heng zong a hi tiang hian a lo lang ta veka chumi hnuwa chuan a bank account a password te ne lam khanin alo lang veka wang khan tiang hian pumonte a account mi kha an mani account na han an transfer ta vek mai ni chu apoi ta em maya tuna kan hmuang hian a balance ho zong a hi tiang hin alo zero vek mai ni apoi hle mai khaya cái ông xìa liếng này không mất gì hết kia ngoài đó có con khai lẩu về thì chỉ là cần nấu tê phun anh mang lòng cái nó thổ khác thì nghe món tỷ lệ món đó lúc mấy nó có khắc chị là mấy gì à anh chỉ phải thấy nó thì o pumonte kan tur pui tak zeta khatiang kha itong ve the ni mo nang le ke po hin kan tong ve thei reng mai ni ti chuan kan mi zo pui tam tak ten hetiang ang bum na hi an tong mek boka ti chuan mi bum mang thiam na sang tak nei kha an lo chuaka chumi kara chuan thiam na sang tak nei mi fel em an lo chuak ve le zel boka ni chu tiang kara tang chuan tiang hian vanei thak takin ama shil shetu kha atong tharta a he boy na hi tiang hian star has 67 has kha han met ula in phone a khan han chuta ula ti chuan pumonte po hianin ting chuan an chuta a an call ta a mo i dai langa ti chuan he thil hi lo lang don ta ni call forwarding when busy ti kha tiang hian aron lang ta a voice mo data tiang chi ti khan lo in tlar thlaput mai ni khata khanin alo film ta ani chumo ni danga chuan khatiang anga check na chang kha lo hleta ti chuan no forwarding ti ang chi te khanga khanin
e account na kha an lo hack sak ve che ni chuan engtin nge I phone atang ve khan I su tang kan ti chuan has 002 has kha tiang khanin in type lenga chu I dai langa ti chuan I share lo lai phone an lo khoya an lo hack che ni chuan I phone atang ve khan tiang hian I va sut le thei don ani chumo tiang hian I chunga ti chuan in dai langa call forwarding all mo arise successful alo ti ta ni ti chuanin I ti bo vek don ani chumo I va thiat vek don ti na ni chui phone atang ve khan helai hi thil har sa lo te ni ya pumuan te po hian in tiang khan he van duina to chin a hi chuanin a tok le to lawani tiang khan a phone check na chang a sia an lo ti le palani point na phone a khanin a lo lang thei ta hey an lo ti le tlat mai tin lo mani pon su dan kha thiam to ta ni chu tiang chan nang le kei po hianin he video kan en mek ang hi zanin pon mo naktu ka po kar le a po niang tiang khan nakuma po ni thei kan la tong ve the ni khata tak mai khanin I share lo lai khan I mirin te po khanin I phone khan lo hack sak ve thei che ni chu I share mi lo khanin I account kha lo blank ve vek thei mai ni chu har sat nan chu I to lo na tur chuan emo lo film khur phot la I lo tok palani point I rin hlel de wini phone voina lo mangani chuan a man zuarang takin tiang hianin a han check ta la hey tuna lo langa hi I chuanga ti chuan in ko langa ti khan alo in tlar thlapu tanga ti chuan khaya tia an lo hack che ni chuanin tuna I mu le me khi I chu le nga ti chuan I va kol le nga ta tang chuan I sut vek thei don ti na ni chumo ka tiang har sat na kha atam maya mizo te hianin bum na kan tok thina molte te kan ni thina chunga chuan har sataka kan sum tho chu sa kan account na kan da te kha emo enrek te po ka teng khan aron thleng thina ni OTP te tin kan hlo te po tunai chun GPay kan war to GPay mangten teng khan kanin pe mai zel ta chu tianga chuanin OTP kha kan phone khan lo he kani chuan midang phone a khana lo thleng ve zelanga kan account no poisa lo lut ti kha an lo muanga in mumia lo po khan kan phone ten lo khoi to phei chuanin mun hla taka tang khan du in kan account khan lo rok thei to don ani chu ole tuna kanin haule tur hi kan ta na tangkai turani zo na tam tak kan nei thina chumi chana chu heta hian a omani ti chuan le puri no ma chu tui takin amu hi la tak salama har satna pakhat ma nei lova in soisial na po nei lova ni te na chung te chuan he mitlai chu anei hona po hianin an soya ti chuan zanria chu tui takin an eya an hlim khop mai chuin khom ten mangzawa teng khan zana YouTube lamte tlungte LJ YouTube channel te an clear hawa muno man te mai ani chu tianga hlim taka hunan man nuwa chuanin zana khanan muta ti chuan atuk zinga an fanu zing thau khanin thingpui an luma apa kha thingpui hi zinga hianin avasiam sak thina ni chumi a thingpui siam pe to in tura avakai thau tura chu tuk dang ai khanin a thau har deu tlat maya an pa hi mo ta chuan a fanu ngai thalo chuanin avan thau har ve monile tukin sing chu ka pa chu o tiril rupa khanin chau de wanianga ti khan vakai tho tumina va panta ti chuan kai tho chi o zong kha alo ni tatlat lo mai engwangin nge he zingkara hian anpa ber hi hetianga natlong na pom lova alo thi tak mai he zona lian tak mai lo ta he video kanen zo hian achan na chu kanin pedonia
Pa, zing thu pe ka siam se wen ro. Pa. Hu, lo ko te apa hi? Pa. Ole ti khan purino ma chu zing darli le dariat in kara van doi thak tak main kai tho thei ani talawa engwangin nge lungphu chol he zing darli atanga dariat in karbora hian athlen thin ti zona hi apoimo khop mai kan rama ngei po hian lungphu chola thi kan tam ta hle maya chunga tamjok te chu zing darli atanga dariat dar ko in kara boral ani tlang puyani engwangin nge he thil hi zing lama kher athlen thin kan ti chuan mihring tui in tlem lutuk te hianin he tiang ang lungphu chol he an tok ma bi ke me maya ti chuanin zan lama khanin tui a in tam lo ema wang khan tui takin a mut thi lai khan zana lo rei chawa atak sa thi sen kha alo tak ta em maya ni pol dal tu tui kha a miu lo wangin ti chuan chu thi sen tak chuanin lungphu kha aron no ta ron ti dang lam chhota ti chuan zing lama lo ni meu chuan lungphu chola kai tho thei lo mi hring kha kan lo ni ta thina mi hringa kanin chan lo fo ta thina dam thareng kha tiang hen zing lama kai tho thei lovin kan lo om ta fo thin ani chu wang chuan chu ti ni si chuan eng tin nge ni yang zanreya khan kan haranga kan thawanga tui kan in zia don em niang ti chi po ni chuang lova tui hi kan in tamanga mo ten zan mut don minute som panga bora hian tui no khat vel tal hi in thin turani chu kan mut pui yanga kan mut thil nananga ti chung kan thi sen kha lo pol dalanga lungphu chol tur kha tam takin he thil hian alo veng ta thinani ole kha ania hei hi awareness sang dewa kan han chan chop kha ni atir lama khanin ka soilova in mi hria thiam na ka ngen tak mewa thil tak take mo ka tia ti lain thil tak take mo ti ho kha in ti solova tak ania heng thil hi apoi mo tak zeta amaro chu alim ma hi chu tiang hian om thei turin kan lo changta khalaya khan thupui nen te polo in milchi alo deuh thei min lo hre thiamanga ti chuan kan lo tangkai pui theu po ha ka be sei tak mewani Khang muro. Mo lo ngai tu lo kan ti kha lo ho lo da khamo ni tak ti lu chi bung roman khai hi pe tuem te iten mi lang e ni mo lo thei ki la ni o ting khai ro ti kha lo ho hen te ka account hi ma ting e allo azirtir thale maya mitinte kan lo film khul tlan theina tan thil thatak mai ani ole hemichin hi kan ron chop chu thei chin chu ni mai sela clear tu te lo invent thaula lo film khur tur chuin kan harin cha ani